Awle hei vawiin chu a nu hma hlun te lamah kan feh leh dawn a, umm hei thlam kan thleng thla dawn chiah a, ruai te hi lo kal tawh a hmaah hian a lo thleng tawh a ni hmel, hei an thlam a nia thlam pawhin nei nuam khawp mai, aw tin thlam hmun khatah an nei teuh zel a ti hian. A nuam bik em em a ni. Ha em? Dawn vawiin chu a nuam lo thei lo. Eh, tichuan kan phur khawp mai a, video hmasa lam pawh khan comment tha tak tak te min lo pe a lawmawm a, a nuam em em a video hmasa lam te kha pawh te pawh khan mukbang te pawh mukbang te pawh kan rawn tih kha a nia. Vawiin te pawh kan rawn ti leh thut mai thei kan phur dan a zir in eh a nuam dawn khawp mai hei ahh kan fe ve a hei numhal hlun te lo bawk ah hian hei thlam pawn nei nuam a. Tunah hian dar sawm vel hraih tawh a khi midang te pawh an lo kal mek a a khua chu a mawi ve hlir hi thing a hliah daih ni maw. An lo zai thla rat rat mai. A lum khawp mai. Umm hei sap pangpar te pawh a lo par vul mawi khawp mai. Aw hliak tep a awm le. Zam zo te pawh kha a nia. Chuan hei eng pangpar hi ka hre chiah lo. Mawi rauh khawp mai a. Khuai awm a min sep a lang. Ni sa tha khawp mai. Umm hi lo thleng thla dawn a ni pawh. Kan lo kal zel e. Aw an ni hi pi faki te nia. Saw lai sawn thlam a nia hriat zawh loh chuan. Chawhmeh in la ve dawn mi? Aw la dawn e. Chawhmeh hi nau kap chuan lak zel a ngai. Ngai lo ai ngai lo eng nge tin pa i. Aw tihna pawh hei chawhmeh te kan la anga thei ang ang hian a ti lang dawn a ni a hei fanghma lo ei der tawh a ni hi. Ah lo a fei hi chuan fanghma hi chu ei teuh zel mai tur tui hmel khawp mai bawk a a hnip tui khawp mai. Mahse lian vak lo a tui lutuk. A hrisel a. A hrisel a. Fa hmai chu hrisel khawp mai. Aw heti hian kan thu chawl mek a. Ka thlan nasa khawp mai kei chu. Thlan ka ngah bawk a. I ha em nang? A ka la ha tham vak chuang lo. Mahse hei a nuam dawn chauh. Umm fe ve hi chuan a nuam thei em em a. Kan feh khat ve deuh bawk a school te kan kal a. Umm kar tawp hi inrini hi a ni mai kan hun. Nei hun chuvangin nuam deuha hman kan tum ni la engin aw lo en vek dawn e tawp thleng khan. Hetiang in thu thlan dai phawt ila chuan chawhmeh te kan lang a thei ang ang hian a ti lang dawn a ni aw rei takin lo leng a lo tur chu hre tawh em tur a ngai ang. Kan thiam tawh viau comment ah te pawh min lo hrilh nasa a lawmawm min lo hrilh zel ru kan Tih dik loh lai te, kan hriat loh lai te. Aw hei savam a lo chhuak leh a ni hmel a, hei a vaimim eina te umm savam eina a ni hi. Hei a hniak te pawh a awm thla vek vek mai, hei in hmu thiam em aw. Vaimim hi lo ei a, hei lai te hi hei sanghal inbualna inbualna ania mahse a hlui deuh hlek tawh a nghal bual hei pawh hi savawm ti tliahna a ni hmel a lo che leh nasa khawp mai. Hei a hniak a ni hi ruai a lo nan leh tawh a hriatthiam har deuh mai thei a heti hian a chho ang a. Aw ti hian umm vaihlo a lo awm a tah hian umm hrelo an lo awm maithei. Hrelo tam tak kan awm ka ring vaihlo hi chu zut thin pawh hian. Aaa hei a no a hriat hriat a awl khawp mai hei i hmuh tawh kha chuan i hre nghal a ni mai. Aw helai te pawh hi. Chuanin. Heti hian kg ah zanga te rawn tih kha. Heti hian lo ah te hian a chi hi an theh thin tawh rawh. Chuanin hei bawrhsai bag kung a ni a. An pho ro leh phawt a chuan an hral thin tawh rawh ha. Aw an pho a an pho ro a. KSG chu tling har ve viau ang takin. Hei hei hmawlh pui a tui hmel sawi sawi hlawm khawp mai hei. Lo la duh chuan. E kan lo nghal dawn lo. Aw lo rawh. Umm hmawlh pui te chu tui lo. Tui lo thei lo. An feh ve chiah tawng. An feh ve chiah tawng a, nuam va ti awm ve. Hei te pawh vaihlo a ni vek a ni. Chuan ngarawh hi a ni leh lo. Zo zial he deuh tan chuan a huan hi chu siam chui viau ang a. I thiante min sawn chak deuh deuh te ni em? Hei dol. Dol a. Ani ani dol. Bai zawk. Hei. I zo tur i sawi ve ringawt ta. Kham hma te hi ching i lo tir ang ching khan. Hian hmarcha pui lo mek a. Chuanin kan chakah hian trek lung chhar tupa a awm a nakinah kan kawm ang thuruk te pawh a lo nei maithei chuanin nachinah khan amah pawh vlog niin kan hria nakinah hei englo phawt ang ani pawh lo in chawhmeh vel lo in ka hria chawhmeh la ve ni awm tak a ni ka lut thla tawp dawn sin lah hian. Khi chu chang tawh a ni hmel ber ul khi. Umm nanu in duh bawk a hmarcha te hi hetiang hmarcha hring hi. Ka ring vel reng a a duh hrin em a. Chuan hei sawhthing an nei tha hlawm khawp mai hei. Sawhthing hmun. Ang deuh thaw a ni ringawt mai lawm le hei. A nuam khawp mai. Thu la te pawh mi lamah. Chuan khu khu lai te dawn pawh te awm a ni hu. Zoom chuan phei vek zel a. Nisa mai si a. Aw saw lai kal thla deng deng saw Zopa lunglen a chin a rawih te lo sawi deuh thuak kha trek lung chhar tawpa. Helai ber rul alo awm reng a ni hi. Mahse hei chu a chang tawhin ka hria. Aw heti hian chawhmeh an zawng zel a. Khaw thla khuan vawi ta awm a. Helai hian englo berul no tha tawk mai lo awm a kan la ang. Kan lo tlem bik em mai. Aw umm. Tha khawp mai hi chu. Hmm, khu tawn fawh. Rul. Chuan ro hei fanghma te pawh fanghma lian deuh deuh te pawh ka lo tawh hei. Eh, lo lo tam tawh khawp mai. Hriat loh karin. Lah hi dawnfawm a ruai hian a lo dawn a dawnfawh hi chu lawm a ni. Ih hei a ro vek tawh a chuanin kan lo ang aw. A rit nalh dawn a nih kha fanghma tih lo tawh sia. Pakhat khan a chin ka lo tawh bawk a tin pahnih kak tawh a ni dawnfawh. Pahnih lo tawh maw? Kan kawt an chhin. Aw helai leh helai hi. E dawnfawh pahnih hnih a lo ak tawh a nih hi. Chuan helai hi awm a mahse hei chu a la pe deuh hlek. Umm hi reng hi a sen deuh chuan hei chingit te. Chingit hi chu kan hre deuh fur ang. Heti hian kan zawng zel a ni. Chuan hei helai lo ti lang chian chi thei lo hi i dawn fawh hnah vel hi an hre chian ang. Umm kan rawn ti sawi chiang zel ang hei i dawn fawh umm zam a ni hei hi aw chuanin ah sawhthing pawh hi umm hei in hrethiam mai ang ka rawn sawi fiah zel lo a ni tikhan. Chuan dawn fawh hi heti a rah lai khawih chi vak lova a tawih deuh a a chhe duh thin a ni. Loh dawn ah hi chuan khawih loh tur. Keini ai chuan hre vek tho ang a. Nia hei keini ai chuan in hre deuh vek tho ang a mahse kan rawn sawi ve hrim hrim ni hre lo te pawh kan lo awm palh thei tiang a kan sawi fiah zel ni. A nuam dawn e, nuam dawn e. Camera hi a che thei lutuk a, ah camera hi a tha tawk lo va, kinah ai tha zel te la lei kan tum a, umm video quality te pawh lo tha chho zel tur a ngai ang. Hetiang a chi lo tura kan duh chuan hei iphone vel hi ngai a iphone vel hi a chi lo deuh thin a. Helai baibing hi Rohit an lo pe leh dawn a. Va lian tha dawn ve baibing lak dan. Baibing hi to lutuk. A to ve thei em em a. A tui em bawk a ni. A tui em em a chuanin an ngaisang thin bawk an kan ngaisang em em a ni. Aw a lak dan kha. Tian a dik tiraw? Tikhan an la thin a ni ti hian maw a la awm em? Awm khi lam pawh hi. A la awm a ni helai hi. Kha a la awm. Kan ul thliak pawp pawp mai dawn a ni. Khi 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 khi. Kha. Kan la thiam khawp mai. I lo nual tawh bawk tawh Baibing kha mai lo sa ka lo en chin. Lang vak lo ang ku. Chhuk thla zel mai ang aw ti hian. Aw sava ania hre lo le a khek deuh ta rawh umm sanghar vel ni ang ni chuan tunah chuan hei ih changkha kan lo ve dawn anga ka lo lai kan lo ti lang ve nge rawite lo la hlir kan ti lang a a hmuh nawm loh palh ang. A pu thei chiah ka anih hi umm tha khawp mai. Chawhmeh kan la teuh mai dawn a ni chawhmeh la turin kan kal bawk a. Hei rin kha ila hriat deuh awm hi awm lo chu. Ka a tai chum kha helai mai hi pakhat a awm hei helai hi. Hei chu chi tur a tha. Hei helai hi aw ka ka. Chuan hei helai pawh hi a awm. Ka lo thiam bik tawh lo. Umm i hmu em? Kha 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 kang lai hmu mai ang aw khalai kha. Khalai hi a awm em? Lo en chhin teh. Awm lo ang. Ka hmu lo. Umm hmarcha pui. Hmarcha pui tai te pawm dawn hi hei mahse tun ang hmarcha hi chu a thak vak lo va umm mahse a tui tho hei helam te a la awm teuh kha ha ruah sur te hian a ti tawih ve duh thin a chang chuan umm. Lum khawp mai ka thlan nasa tawh lutuk. Umm eh a nuam khawp mai kan zawng chho zel ang tih en aw. Hei party kan lo leh mek a lo kan ti dawn mi nge. Kan la a party sawifiahna hun kan rawn nei leh ang aw chhuichhiatna hun umm party chu in hre fur ang ka ring umm hei helai hi tiin a awm a chuan helai. Ken a la thin a ni. A lian tawh a, hei a lian tawh hlawm khawp mai a pardi hi. Pardi hi chu hei ka nu pawh hian duh ve em em a, bai a te in thlak thin a. Pardi chu tui a, a mawi khawp mai ka tak a, a tui. Umm mawi khawp mai rawng chu pawh hring tha a, a rem te tui em em mai a ni. Aw hei helai pawh hi lo a ni hei pardi. Di te a party. Lian lutuk ringawt chuan helai fanghma awm. Sang bawk a ban phang rawh hi te hi chuan changkha a awm a nih hmel a che duh lutuk a kal pah hi chuan ni hi sa khawp mai vawiin chu. Mi te tha khawp mai. Um hmu e. Ha, va awlsam ve. Umm. Ti hian. Nia sang a. Tih lo an lak zel tur a ni. Khalai kha tai awm a ni kha. Tawng zel ang. Aw hu mai an te pawh an sik zel a chhawn lama pai tur. Kan ei leh nghek mai dawn a ni. Fimkhur ngawi heti ang hian. Sangha hrisel tak an lo ang. Awm ang zawng chhin la mahse rul kha lo awm nge aw. I rap chhiang e. A belhlawi belhlawi hna baih hi chu tui ve a ni buh te nen hian kan baih thin a. E va tha ve kha chu. Hei awm dawn e. Tho sin seh thin a kawtah hian thak thei lutuk. Khulai mai chu ka ban pha tawh thang lama tin lo ila helai hi a awi ve ang reng sia. Aw hel mai rawh. Kan hel mai. Hel aṭangin ka lo kal ve thung aw. Helai pa chu ka hmu ve e. Khawi ka hmuh kha aw hei a kala te ve ka lo tho dawn em hei hi. Zawng zel ang aw. Umm chuanin ah ngaw rawh pa thil an lo siam hna hi. Hei hi changkha hnah umm tin a kir thin a. A hriat em em a ni changkhai chu. Helai bai bing awm leh hi takin. Bai bing aw ka lo lang. Chuan i bula mi hma mi pang bal. Um pang bal. Changkhai rap dawn rap dawn che suh. E. Hei bai bing lak dan chu ti hian tia ti khan. Ka ka ti lang lo. E i ti lang ang e. Chuan hei pawh hi. Video tang deuh a. Um khan maw. Um thiam khawp mai. Chuan hei pangbal hnah hei a kung hi a sen lo chak mai a ti hian a mawi em em a um mawi em em a ni. Aw bai bing kan la leh ang la la ve lo bai bing hi. E e e um tha lutuk tha lutuk um tha chhuak hi ka ngai vak lo a kei chu maw ka la thiam khawp a ka rawih ta ai ngawt chuan e va sawi ve pui lo mawi sin lo kal hnai la ni sa lutuk a a tle thei ni khi khi lai te hi awm teuh hi yes. Hmarcha pui pawh awm teuh. Nge la sual ni kha. Englo khan ti zel rawh kha ti englo khan. A chem a ngai lo. Hei helai khan helai khan helai chuan an ti tliak rawh. A thui tuk ang. A dik vek ho kha awm tawh. Um dik vek e. Hei hi mai ka hu vek tawh. Um a la thiam khawp mai. Um bai bing lak. Thlan a ngah ve hrim hrim a maw. Body master. Um a master lo hmel em ai. Master tho tho. Um. Ai chu mawi leh lutuk hei. Hei pang bal. Hei hei nalh lutuk. Tha lutuk tha lutuk. Um a tha lutuk tha lutuk. A lo meh. A tui hmel lutuk. Eh in ei chak hlawm em chuan ka lak hi in ei chak bik em. Hei englo ho hi berul hi heti an hmet ila a chang chu a lawh tlak tawh lova umm tih nen a a nem deuh hi tui zawk a ni a mawi khawp mai van lampang pawh a thiang mawi e chuan khu hu lai khu an hmu thei nge maw numa hluni pawh chawhmeh la zawng mek a ni umm. Umm a bai bing loh lai kan lo en ang aw. Chuan dang awm em? Khi la thil awm em ni? Ai khi lai awm. Umm ai khi khi lai awm teuh ni he. La ve tawh na. Umm. Taksa kan ak phawt ange. Khawi le. Umm a la zei loh em mai kan la ve tawh thla aw a keng che siam aw en a hriam palh ang helai chuan lo la tawh a nih hi a hei berul a la no tha hi chu. Aw helai hi changkha a lo awm a kan lo leng a kan phei tep tawh a kha chuan a lian tha reuh ve. Bag pawh a rit tawh hei chu an la zel ang tih hian a. Khawngaih ka hmuh kha aw hei an lo ve nge aw. A lian tha khawp mai. Thlan a far zawi zawi mai a. Hei chuan hei buh hi Buh ban a ni em? A hei buh hi chu sawi zau vak lo mai ang kan hre zau lo. Buh ban buh ban chu a ni lo. Buh tun te awm tawh ro. Buh hi. Zau lo buh hi chu kha kha lai kha chang kha aw. Kan hei helai te hi. Berul a nih kha. Berul hi hei a hnah hi mam khawp mai hei. Umm ni sal leh tawh lo e. Eh a nuam khawp mai. Eh hei helai chingit hi kan sawi tawh em kan sawi zui lo tawh ro. Sawi tawh ang ching khan. Eh hei hlui nge nei a ni ti hian. Umm. Sen lo zaih mai a a tui em em mai a ni chingit pawh hi. A khat vek a. Chuan helai hi berul tai a awm a. Khai kang a la awm mai thei ni lo chang khai hi. Nge hmuh ve har rih. Hmuh har ve riu mai. Kha khalai pawh a awm. Kha. Hei. Hei kan lawh zawh thlam lo an phei tawh ang. Kan lo tam tawh khawp mai. Thlam chung pawh khu leih leih mai saw ei rawng bawl niang. Helai lo phei teh. Video hi a tang lutuk a. Umm tichuan ahh helai hi a nem vek tawh a ni hei chu a chi tan tha ang i berul tai a awm a hei berul tai. Chuan helai hian a tai lo awm bawk a mahse hei ih a A tai chang tep tawh tawh kha pawh. A chang tawh avangin ih tlak vak tawh lo a ni. No a dup deuh hi i lo ngai thin. Umm chan hma hian lawr hi tha chang hma lutuk a. He khu a nu hma hlun pawh a lo hnem tawh khawp mai a ipte pui pawh puar lah tawh mai. A a a kan va dah ve ang e i rit lutuk zawk a hei tam tawh si a. Thlam kan va dah phawt anga chuan bawkbawn vel kan lo lei dawn a ni. Thlam an va dah dawn a chawhmeh a chhip hmiah mai em pawh. Umm hei chawhmeh kan la teuh mai a hei ka chhip bawk a chuan ka ipte pui a awm teuh bawk a ni umm thlam ah kan va in phur phei dawn a ni kan va in dah dawn a ni. Aw a hla tawh lo a sawlai lawk sawn tawh a. Eee nuam khawp mai. Umm vawiin zet chu nuam. Teh te ram kal vel hi nuam khawp mai a. An chauh tawh hmel hle ni hei maw an feh hi lo lama an rawn feh hi an chau tawh viau ang. A nuam khawp mai. Helai hi hei an chawhmeh lak sa ni hiang hi maw nakinah an rawn la buk bang mai thei ni heng te pawh hi. Kan rawn ti dawn nia hei baibing te hi a to a khawpui lamah te chuan ah hei kan rawn la teuh a baibing te pawh hei eh a tha hlawm khawp mai baibing te chuanin aw hei dawn fawm a fanghma te pawh an rawn la teuh a chuanin hei hei eng ang tawng nge Tampui aw tampui a hangin a tui em em aw hangin tui em em a a hrisel em em bawk a ni chuan hei berul pawh kan la teuh a maian te. Kan kan rawn lak ho kan rawn ti lang deuh thawk thawk a ni chuanin rawh pardi umm tui dawn lutuk umm a nuam khawp mai hei fangma tai kan la bawk hei Kha kha mahur a nih kha eh mahur aw chuan pakhat kan sawi ve zawk anga ih hei youtube channel pakhat Thangchhuah pa tih kha hei Kan rawn siam thar ve a, min lo subscribe sak theuh turin kan rawn sawm cheu ni. Han sawi ve hrim hrim teh Thangchhuah pa. Thangchhuah pa. Thangchhuah pa channel. Aw Thangchhuah pa channel hi umm in lo subscribe vek anga like leh umm chuanin ah in lo share sak ve vek dawn nia umm eh in lo ti ngei ngei dawn nia. Aw kan phei leh tawh a, hei sam tawk vel kan lo leh eng a, a kuang khan bal zel rawh. A tir lama lo ti lan a hei savam ahh eina lo chetna thlang che kha ni hei. Savam vaimim kehna. Hei lo ei ve nual mai. Chuan hei ah ai savawm eina hnu hi ka vawikhat hmuh nan nia ka hmu ngai lova umm hei a lo mak khawp mai an lo fing khawp mai an lo ei fai ve khawp mai savawm hian rin ai daih an lo ei fai thin. Kan hmel mai inchhiam a lo rawh ve mai tur a lo ngai thin a. I va phai bawk ve. Fian thu ni kha. Lai sam thukawm kha. A lum lutuk a hei. Kan lo ve chin nge. Ki bawk kawr lum ka ha a. Hei ya. Umm tha khawp mai. A nisa tawh lo a nuam lutuk. Aw thli a thaw hauh hauh mai a. Hei a lian tha hlawm lutuk. A maw sa tel lo ai ka chhun a teh deuh. I en ve takin ka a rest a nei ngan lova a rest a kut phah pawh a lang thei lo a ni lian em kha ni a awm ve teuh tawh in hria thlam ah khan umm. Helai bawkbawn hi la vawng a. Hawi. La teh loh maw? Na, tawk a. Nei ve deuh thin e, a chhun ve thei. Hei chu a lo tak tawh lo, chuan hei kan la vang. Chhe deuh tawh a ni kha. Hei khawt ang a. Hei. Lo tel kha. Reng reng in. Hmm. Ka la lo mi lova bawk pawh hi. Kan fe na hian. Hmm. Ai hei, lo zung zung mai rawh chuan. No, kawt thlauh. Hei hei thlik a nih hi eh a ngiat a nih hi hei kung hi pawi tawh lo mai pawi tawh lo mai tliak vek tawh hei rawn ti lang hran hran teh kan va inthiar phei vek tawh a hei kan la lo dawn kan phei chiah video kan la nghal leh char char a ti hian. Lo in focus zel a. Lo teuh tawh mai. Bawkbawn a awm teuh a, chuan a chho zel ang a. Aw. Thlam pawn hlat leh tawh khawp mai. Savawm ei nang hmu leh. Hela te pawh awm lo. Chu sam nasa lutuk hei. Ai. Lo va ei nasa ve. Umm an ei fai thei em em leh nghal a hei ei teuh mai khilai te pawh hi. Helai chu pardi tam hle mai a. Hring phei dup mai lo ang kha. Heng ho hi pardi vek a ni e. Hei helai te hi. Pardi. Helai bawk pawh hi lo bula. Bawk pawh hi chu tui bawk a lo nuam. A tui vangin lo a nuam maw? Hei va thu pawh thu ro pawh hram lo lo mai chu lunglen thlak khawp mai. Ve ngei mai in va thu hram nasa khawp mai lo lamah hian ah tun hma te kha chuan va thu tam thei hle mai a mahse hei ah ram vak thin te ah tha tum a umm bei thin te an tam avang hian tun hnu hian a vang leh deuh tawh a mahse hei hmuh tur chuan la awm ve leh zeuh zeuh thin a mawi khawp mai hram te hi umm hah te hi ti dam sawng sawng thei a ni umm tiang chu ni e a mawi mai si a. Helai sam tawk awm hrim hrim ang ah sam tawk chu a tih ih changkha tlak ang lo rawh Um tam khawp mai ka hmu nual mai. Lo lo. Kha. Heng te kan lo nge. Thir te pawh kha. Kha kha lai mi kha lo chu rawh. Khawi ka hmuh kha leh chang kha bo leh ta daih mai. Kan hmu sai bo awl khawp mai. Umm lo rawh be rul a lo no tha khang ho kha chu. Changkha umm chuan hei helai changkha thai awm changkha thai tai umm. Ka hmu reng a thlang lam atang khan ka bo daih lo zawng te ki ah chawi leh la lang leh mai ang. Ka lo hai lo maw? La lo awm ka hre lo. Hei helai pakhat ka lo. A niang nih chuan vang em em. Kha lai kha awm changkha cute zet mai hei maw umm umm hei helai pawh pahnih lai awm a ni hi hmuh har thei e ka lo kal kal leh hmiah hmiah zel helai hi a awm leh bawk e a va mak reuh ve hi chu mawi tawh umm telh tul mai a helai pahnih awm leh a per zel an awm dawn hi te mai chu a lo leh lo mai ang mahse helai mi hi an awm tho an va tha hlawm ve hei kha kha lai kha changkha ke pawh pur leh luah tawh hei changkha a umm a hmu lo ve berul lo mi changkha a lian pui mai pawh ka hmu kha lai kha lei a awm lei a awm umm hei lian tawh lutuk e va han tha ve hei chu la in zoom a ni hi a lo hnai ka ti reng a ni. A va nuam em thlir a lo thaw her her mai a. Hei changkha ah changkha te a tih. Sam tawk. Changkha a ti reng a. Chil mi lai sam tawk a ni em i sawi kha. Changkha. Changkha maw? Ka la awm. Lo maw? Umm. Ka hmu lo. Kha kha lai thla kiu la. E hei lo sawi. Umm. Lang thei lo e hei. Chu va thu thu ro. Umm hram mawi khawp mai. Kha kha lai changkha khan lo leng a. Hmuh hi har ve lutuk a. Ka hmuh pahnih. Hmuh nei chhin chhir nghauh nghauh ila. Chu tawlhlawt pawh a lung leh thlak khawp mai tawlhlawt hram phei chu. Lung leng tho ve ni tawh ve tawh mai ni. Tawlhlawt hram hriat tur te awm a van mawi tak em aw. Kha changkha lo leh phawt mai rawh le. Lung leng a rawh uar pawh ni tawh awn tawh mai aw kha i ti thlang kha kha mai an thlang chiah kha i hre pawh tep tunah kum 60 tur a ni tawh chuan lung a lo leng ve em em a kawrban khawtlang lunglen nge di ngaih lunglen. A chutiang lu nen lam pang pawh a ni lo. Eh. A hram mawi em a. Di ngaih a ni maw. Ka tih ta. Video chu rei viau ang. Um rei deuh hlek mai thei TV ah ten in peih chu in lo en ang a. Ah mai in um. Inchhungkua ten chuan phone ah te pawhin in peih chu an en eng a mahse full kha chuan en chu a har ve maithei peih awm loh maithei mahse in thei chin chin in lo en ve dawn nia aw chuan thei chuan share kha in lo ti ve dawn nia share kha ah status a hman te kha in thlahrung lo vel a umm. tih kha a rawn sawi ve a ni. Aw helai hi vaihlo tam khawp mai umm tih hi vaihlo vek a ni chuan hei hi leng ser hei purun kan la a zo purun leh kawl purun an tih khan a nia hei hei kawl purun a nia chuan a hnah sin zawk hi zo purun. A tui em em mai ni hmui a hmui tui thei sia e buh hmun pawh a lo mawi tawh khawp mai hring chho dup mai hi lah eng deuh hi chu elo nia umm a sawt hing. Aw ti hian umm an lo kal kual ang umm. Thlam velna fang kual dawn. Umm fan kual na hun umm kan tawng ring hlek zawk mai ang a chhan chu mic kan hmang si lova keimahni hian umm e chuanin hetah umm Zopa lunglen aw ani ami ani pawh a lo vlog ve a hei umm. Chuanin hei inthlam tawh rawh. Hei ka thlam ania han en ula a mawi teh mai ania ka thlam hei varanda nen ka siam thlap mai a maw. Zopa lunglen pa thlam a nih kha. Zopa lunglen pa thlam ania. Nachinah pawn chutah khan inhmu a a channel ah pawh an lang leh a. Aw nachinah an rawn sawi deuh thuak tawh kha trek lung hlai chhuak tupa kha a ni e. A lum hle ni vawiin chu maw hei. A vanneih thlak hle in ka hria hei unau mukbang channel te an lo kal ve a youtube channel te kan siam ve a zopa lunglen channel tih kha a view tu zawng zawng khan min lo va tlawh sak ve ula min lo va subscribe ve ula ka duh hle a ni ka lawm viau ang. Chuanin like kha in lo pek sak vek ang a chuanin in lo subscribe ve ngei ngei dawn nia trek lung lai chhuak tupa kha ania keini pawn kan rawn kawm tawh kha hma khan. Hei an fel khawp mai hei lo lamah te an rawn kal ve thin a tiang hi a na chang hi an hria ka tia a mi tam tak hi chu a pei pawn pei mang lo a ni a chutiang vel chu nia mahse ni chutiang lo lamah te an rawn kal a maw chawhmeh te an rawn la a a tha tak a ni tiang hi. Taksa hrisel nan pawn tha in a tawm reng a phone khawih reng ai chuan tia lo lama han kal te han chhuah te hi tha em em a ni. A lawmawm e. E ani pawh video hmuhnawm tak tak a rawn upload thin a, a rawn chhawp chhuak thin a, ram lampang thil in la hriat ngai lo te pawh a niang chu thenkhat phei chu chutiang Hmuhnawm tak tak aiawt chiah lai te pawh i rawn dah thiam tawh. A zopa hnathawh lampang zawng zawng kha chu a lang thei tawh phawt kha chu ka dah vek mai ni maw? Aw eh in lo hlawk pui ve viau in kan ring chuvangin in lo tlawh vel chu ni. Hei saw lai tui chik saw a mawi hle mai saw va la teh saw lai tui chik tar tar saw kha khang lai thlam te pawh kha. Hei chu an sat palh nge ni hei a zawmna zawk sat palh emaw ti dawn lo hma kan kal hmasak zawk a helai kan awmna kha a nia. E hawn tum tawh dawn tawh. A haw kawng chho hi a pe awm lo lutuk a lum bawk sia hei ah an inbual phawt a thawmhnaw hu nen aw ti hian an chho dawn a ni a nuam zawk daih ang. Hei helai hi hetlai hi mahni ah len ka zuk deng a tui damah khuan hei nge kha hming kha paring ami ah Ni lo. Enge kha ka sawi mai dawn an thei enge kha. Ni lo ni lo. Ka pu muak. Ka pu muak. Ei enge kha hming kha. Oh pai kur eng tin nge maw ka thei ngil thei ni pai kur ka. Mahni a khu khu lai khu tui dam lui nia len ka zuk deng a. Hemi pai kur khat hi ka man a maw. Pakhat phei chu lian sia hei tian tlai ka tawng chen vel hi nia tian. Tian ka ka tian tia ka khan ka nghahrah man pat kha a mei hi tian ka seh thei ni tia ka awm mian maw lian tak a ni a nuam riau hei pai kur hi tunah chuanin ka hawn dawn a tui thur lamah te tlawng lamah te len te ka la deng dawn sia ka tia chumi sangha man nan chuan a rem bik a ni len han deuh han dah nan hi a tha em em mai maw tangkai lutuk tangkai tak a ni aiawt ten nan pawn a tha ang hi aw chakai dan pawn a rem vek a. A leng hliam viau ang hei. A hnuai khu zau a maw? A nuam e, a nuam e. Boruak pawh nuam khawp mai. Khi pawh ei teuh tawh. Hei rem tak maiin tui te hetah thlam kawtah an rawn la chhuak an rawn la lut thei a nge nge chuanin ah tui thiang tak mai zo tui vawt tak mai kan in thei a khawlum laiin ah a inbual thei bawk a ni tah hian ah khawlum lai in sat der vawr laia tui vawt thiang tak kan han in te hi eh a nuam thin khawp mai hai dam sawng sawng mai a ni tiang te chu ania umm ah tui chawi vak ngai lo a lai a hmun a helai tlam kawt a inbual nghal thei mai a tiang te chu a ni eh vawiin kan hmang nuam khawp mai hei ni chu chaw la ei lo a ni chu chawn lo ei tawh a chinah khan. Umm haw zai ten rel dawn tawh a. Aw heti hian chaw kan ei dawn chiah a eh ril tram tawh khawp mai ah kan ei teuh ang ril tram tawh bawk a eh tui viau ang mai an bai te nen aw kan chawi lai hi kan lo dah lang lo vang a nakinah video hranin kan lo dah leh dawn a zopa lung len te nen kan lo mukbang ho dawn a ah min lo thlir sak leh theuh dawn nia aw ei phawt ang le. Aw heti hian kan kham tawh a ah kan chaw hlek nga chuan kan chho ang a umm hei kan chawhmeh hawn tur vel pawh tam khawp mai umm hei an ni hi aiawt an en a tlak tha em a bawih thlak ang a umm a lum hma hle pawh Hei tho si nia kut hnathawk mi tan chuan an ngeiawm ve duh lutuk hiang hi maw thi daih rawh. Umm ninawm duh khawp mai tho si hi chu he kan puar khawp mai kan ei hnem bawk a video tangin kan lo dah leh anga kan ei lai kha chu kan mukbang ho va hei ah zopa lung len te nen puar em nang Puar khawp mai kan thu hle hle mai an chu sawn peih lo chho lampang pawh chho si a huphurh awm. He huphurh awm khawp mai khi lai tlang chhip ah khian kawngpui awm a. Thing an chho nga he ri dawn lutuk chawhmeh tam si a umm an chho phawt ang. Tihian kawngpui kan thleng chho chiah a hahthlak khawp mai kan thlan zawih zawih mai lawm le ni sa bawk si a a chho bawk si rit bawk si umm hei hi kan chawhmeh hawn tur ho chu ania umm kan scooty hian a nu hma lui te kan thi bawlh ang a chuan chawhmeh nen a kan rit ve khawp ang mahse mawng changin khalh thleng bek bek mai ang umm an ni chu aiawh te khan en a. Vawiin hun kan hmang nuam khawp mai a umm chaw te kan ei a kan puar khawp mai a kan hlim kan puar a a nuam khawp a nuam khawp mai chawhmeh te pawh an hawn teuh mai a hei kan lawm khawp mai hei a nu hma hlun hi an hawn tir teuh a ani hi fel khawp mai a min feh pui ve duh a an lo te nuam thin khawp mai. Kan intlawk pawh ven kan feh leh zel ang. An ni hi kan thenawm te mi an nia kan thenawm lawk hian an awm a. Kan intlawk pawh ve nasa a, an leng nasa a. Kan inlen pawh tawn reng thin a. Aw vawiin tan chuan kan duh tawk mai a heti zawng kha ni se a hahthlak khawp mai. A lai khu an lo thleng chho midang pawh an hah ve viau ang. Hahthlak em? A lum khawp mai. A hahthlak thin hle mai. Va ri dawn ve enge hi hi. Chawhmeh ania phurna ka lo keng si lo a. Ka pu chho a. Va ri duh dawn ve. Ka hah khawp mai hei. Kawng a thui reuh sia. Thana tla barh barh mai. Ero. A hahthlak thin e. A hahthlak viau ang. Tui tui ka phur tel a chi nang hian. Aw inthri bul mai ang. Hemi ringawt pawh hi ka pu chho a ri ken tia hei ani chu phur hnem si a ri dawn lutuk. Hei ka chawhmeh lak tir rem teh u. Khu. Eh, ka hawn tha ve. Um. Hei he tlai. Eh, tam lo nih hi. Awm tho lo saw. Um. Um, a tawp khar la. Um. Vawiin a min lo thlir tute zawng zawng kan lawm em em a ni. Um, ti zawng kha vawiin a video kan rawn dah thei chu nia, video dangah a hmeh theuh lo ni u. Um, bye bye vek awle.